Pasal cha chong vora chen som pahnih na ziak tu chong amar ko chungan lu chuan vora chu mi khual de urui main riat na ne ya khuwa chua sana tanga chiar phei chuan niliam nual to mai sia thlaeng dul rui nuwa chuan akal na tur po fialo ruai chuan alanga kolaya chuan ovok kuang te chulo let balin khoi ina takhian nge o kan mi khualang ti niom takin an hoi kual vela aril ru chuan a phur hle mai a le lama chuan khomi puiten engtin ngen ngayang ti mol mai chu aril ru kap tu lian tak mai nia thile dala chu a hon thleng ta silo atlan bo puya te po an lo ngai mai theya baka mani nu po chuile thelo ko pa mitlak tlai lova an ruat thei bokani chutia aril ru kom chunga kalmol mol lai chuan lal ina thleng don hnai ta chuti lai chuan akal lo nalama tanga lalin lampana tuemalo kal hi hmua biruk na rem chang chu zong vatin chutiang zan re towa lalin pana lokal chu tunge ni lo chiana tumani vora biruk nu chuan lalin pana lokal po tual zol thlengin vora chuan an en chianga lalfanu dar choi nge mai chu lo ni chutiang zana lalfanu le ngal enge ti le in chunga lu thleng mai chuan vora chuan ena lalfanu hian ko tual tlang wala ngai ni thei mai ngem nge nia a thian te na leng mai zok ti te ngai tuin lalfanu lokal nalam kha khodai hnai lamani wangin vora chuan ngai dan siam thiam harati kher mai aum lo chungin lalfanu chu tiboi tu no mani te ringa engemo thil danglam om nge ya rina wangin lalfanu dar choi chu en thla ka tumta khuan masa khuang al toin vora chu anin lampan chuan akal zela anin hi veng mong lam dewania vora po an ina thleng don hnai ta azuk thlen chuan a chung ten kai tho po tum lem lovin a fiam chak tlat maya a chung ten an ngai tur zia po a hre chang to lowani ti chuan an kom thlang lama chuan chuk thlain anin kilban pakhat chu vuana ban chu le ka pui hnai lama omania vora chuan ban chu nget taka vuanin a soi ta a soi rual chuan kanu hei ha hui ha ramdaya kasak ruang cha manga zale hei ha hui ha atita dar maya ar chira arte chu tik dialin in chu ain soi na satel tel mai sia a chung ten an hreto don loe mo ti lai chuan in chung lama thomron omin an thoma tang chuan a chung te chu an harani tia chianga chu vele vora chuan a samzial te phelin a sam chu ada wai sung maya a thur theyang ber chuan in siamin in chung lama chuan meipo an nun ta chu vele vora chu kom chak lama chuan dim te kal chovin kom chak bang chu mol chuan an rut phei rirat arata hei ha hui ha kanu hui ha anti thumbul bul maya vora nu le farnu te chuan lautina pon tin lem lo an ril runa lutuk chuan in dom kun tloka an mit tuya farani atua ma chuan eng man soi thelo chuta vora pa chuan vora za ngai min kian san lul ro khai alo tia chuta zong vora chu phur tel mai phun bul chung chuan leika an zuang kain an leika chu ari dup maya chuta anin hung chon zong chuan thuin riat chian thei mang si lo hian a phun bul renga vora pa hi awang lai pasal tha ve thawania chuti tak maya vora thlara winan ti boi mai chu angai dana ni ta lo tok mai mei cher chu siamin a chem puinen chuan leika phun bul reng chu eng thil chi nge ni fia tumin chua mai tuma vora nu chuan vora pa ti son mai ro se alo ti thunga anu le farnu te hian vora chuan ngai em maya arau thatal po mulen cha khania hemisan po hian lawa nekin vora mel voi khatal an mule tak mialin tin an ngai changani pudo chewa chuan tuala phun bulbul so kan fapa vora ni hleinem rammi ni so
Thenom ko veng laka kan ming che palange han tin kongka chu nam honga thlaeng ruai nuaya an lei ka puya tu ti hriat lo sam tla hnuang mai ama nung chon zonga thu chuan muin kongkan hon chia chuan phun ri pore ngala lei ka puya thu chuan kapa chemsen nen mo min lo hmuah dawna tina trap ta fei mai pudo thio po engma tina chang hrelo chuan a ding ngoi renga vora nu le farnu te chuin kuain an lo trap boka leika puya thu chu han en zau zavin a chang le azuang thlathur thina asama thla veka wangin a mel chu alang chiang thei si lo chu vele pudo thio chu har chuakin nangram huai bol lo ai nga tia min kian san ro ka ti mol po khoi nge sa mi ne mo kan sa teng che ti le tlan chua chu rual tamaya vora bula then don chuan churam huai churon ding thutin pudo thio chuan a chema vai chuak mana leika puya thu la chuan a bana lo manin kapa keima vora za ngai ti pa chuna ron nui chuak ta akut le lama asam chun hui kiangin pudo thio mak ti chu aka ho mai in chungom te po chuan mei chere enga a mel chuan mu chiang theita an oilo le mak ti chu engma ti na chang po hrelovin an thlir tlok mai pudo thio po chuan ala oi thelo a chem chu da thlain vora chuan khoi vela e khai yo ma ser te po angayang chiani yo po vora o ngei mai chu ni sia kamit vaim ni le an ti chara chu vele vora chuan a pa chu kwa thlopin kapa keima vora ngei kanie kati mang an cheu wangin min ngai dam ro han tin vora pa po ain sum zo talo kafa pa avan mak nga em dama mu chei kain be sei to lawasin tia trap chungin vora chu an pom vonga anu le faranu te mak ti chuan thil thleng chuan la oi thei chuang lo thileng kim mai chuan mu mang ni hian an thria vora le apa in ku chu lo thlirin pudo thiawa chuan vora nu hei hi kan fa pa nge khani aron ti ta ka chuan vora nu le afar nu te chuan trap ta vora po in chunga lutin anu le afar nu te chuan ku khoma mei cheu chuan eng man soi thelo orol chua meu chuan an trapani chumi nu chuan vora pa chuan tralam kha chu du tok teu hei vora po hril haenge han tin vora farnu te chuan an nu tra chu atlan chua mai hlau niom tak hian an kwa betlat mai chuta vora pa chuan vora avamak ngai ve I thi bodai to tura kan lo ngai sin atia vora chuan a bodan chan chin le thil thlen dan te chu toy fel takan soin mei chia te ro tong zain rel thelo an thom hriain anin bul hnai mi te chu an lo kal khoma vora chuat lai a farnu te ne na lo thun mu chuan phung muang mai hian an phok hru lom mai then khat te ro chuin chunga polut ngam lovin an tlan let lea chumi zan chuan vora te in chung chu lim nai na khatani ber mai tu ma indem thei poni lo a tu ma chuan mu zai pon rel lawania thom che pha piang te chu lo kalin vora lo let len mu chuan ma kan ti theu mai vora chuan thil thlen dan chu lo soi ve zelin mitam tak chu mak ti na nen vora chuan en tlok ringot mai vora pa chuan arab chung sang azubel te chun choi thlain ain leng te chu an zu ka hun reilo te chung chuan vora an ngai wanga lungai na chu hlim na soi hlei thelo chuan a lu khat ta ni zing khu lo var meu chuan vora lo let le hre phachin zong chu vora tein lampan chuan an kal khoma vora tein tual vela chuan mi puyan tlim mur mai vora chu leika puya dingin abo dan chan chin chu alo soi zela then khat chuan ron chi bain then khatin aron ku boka patling then khat chuan anzubel taron pulutin in chung lama chuan an riteng tung mai naupang tual chai thoma tangin vora u vom ai chuan vora lo ho chu alo hrevea
oi lo deuh chung chuan naupang pakhat an kovin vora chu lo ho nge mo an ti chuan chu naupang chuan ho ka zuk en velom mi pon tam mai a lo ti sia chu vele vom ai chu tlan ho wangin ina thlen chuan anaw vora ngei main le kapuya thu lo soi lo lai chom huwa alom lutuk chu chak taka tlan thlain le ka chuan a zuang kaya he vora avamak ngai vele tinan pom chota chuti lai chuan vora u ramlian le soi vela po anlo thleng vea vora an mu chuan an lom lutuk chu tu ma veng man hek lo le an pom chuk mai pasal thang ngan nia ain su mero chu ain sum thei viau thunga vora u soi vela phei chu alom berani ome chutia vora dam taka lo hole thu chuan kho chunga deng chu rang viau maya lalien funga na lo hriat chuan vora dam taka lo thlen lom puina le zana en tirnan tlang aw le upa te chu zubel pakhat theu vora te na chuan da turin atia dengi point vora chan chin chu lo hreve to a lim lutuk le lungchia chu ama hriat tok chuan alo trap ve fai mai amai ro chu vora bo chung khan khosigin atlak buaka tual po chuak pe meu lo khania vora ngai lungleng kho har nen a chaw viau mai vora dam takin lo honi tia hriat nu chuan atak sa te po chu dam sot thiana hria a mel po a lim sot viau mai vora mu chu chak viau ma se atak sa chaw dewa wangin a chuak thei lova khuma chuan beidong le lom rutak chungin atala tal mai ni chumini chuan vora thlahual nan le alo holom nan vora pa chuan vok le sial talin khotlang mi puite chu a hraya mitin mai chu an lo mani vora ro chu dengi mel ron lan be sein alo hoi thunga mi pui ama mu dun tama wangin in chua san la chu arem treu silo a thian te pahni van zawale zaloma ba ka nu te po vora te na chuan an lo lang vea lim takain komin vora chu nileng mai chuan rilrukim lo takina oma dengi chu engwanga lo kal lo nge niang ti te ngai tuain sangi le nei thangi dengi chanchin hreber tur te la an ron lang box silo an thian nu om puin an buai ni ruai the zo mi pui ho nu chuan vora potlem chuan a thoveng deva ma se patling rual chu zubel nen ron lut lein vora chu omveri turin an titlat mai sia atan han chu rem silo lung oilo rutak chungin zan rei tak thleng ina chuan om ta zubel ron pulu tu te chu a holek lek to mai in leng ho an trin meu chuan mun tangan len kual na chi chu ni to silova zolbuk lamariak tur chuan kalin zolbuk atlang walte po an lo mure thap to mai phim khur taka amut bu te phain bobel kianga chuna riak ta chuti lai chuan dengi ro chu amut muna zan rei tak thlenga menga engwanga avora chu ron leng lo nge niang le ti te lo ngai tuin ale lama chuan ata anga en ngot thei chu alani bik si lo ti te angai tua chutia tlangwal leng lai ama kana local tura an be sei ngot mai te chu ain thiam lo le dewa rem chang masa vora chu lo len vat be sein zan chu amang ral ve ta ni zingkhu lo var chuan vora po ma taka thovin in lama hoa amel ma te silai pani lak sak chu kengin lal in lampan chuan a chuak ta lalina thlen chuan lu ten dilin tlangau chuan a lo ko lu ta vora chu in chunga lutin lalien vunga na lo mu chuan khai kan pasal tha chu kalo be sereng to chesin lo tin tlang awin no lo pek chu vora chuan tlem an ina lalien vunga chuan vora thitoria ka kan lo ngai chea hetia dam takai lo let le hit tu mai po hian mak kan ti ni i chan chin chu ka hreto thona nangma ka nge atanga chiang zo ka hria thika du dewani an ti chuan vora po chuan melma te tan dan atanga thil thlen dan engkim chu chip chiar takin an soya a chawlu tu ka wanga thile dar te chu puk pakhata thuruk mai thu te
silai pahnih aman te ro chu suam tok zinga mua liam ta te pe ka tia a hon ram thu te soya thil thlen dan zong a soi zo chuan lal lian funga chuan tlangwal I huai sen hle mai imi tha te bengi hle ta ke ro a chian ma wangin iron hon thleng talawa ma se ka pasal thadang te ka tangin kan mi sual te chuan thinge ti po ka chianga I chunga hian kalom tak zetani thile dari ron thugru po idin mun ngai tua chuan a om khop mai amai ro chu isilai ron hon te hi chu lal ina omri ngai donani han ti charin vora chuan lalpa suam to ka boral ta te chung kwa chu hlan ta po ni lai ta ang thawani don lom ni alo tia lalian vunga chuan tlangwal ka thu peng hnial zong in o chu reng su silai chu imi pek tum te hena chuan hlan ta po ni la ka tang tho chu nia ma se ka ina om tura ka ti chuan a om tura ni mai a ti tam hi maya lalian vunga chuan la du tok mai lo thile dar te po kha nangma chene om nai hria ni lom ni nakina lak le ta ni thugru ni lawang ti tunge soi thei ka khoram chu ngeya po hian I thugru lo ti hi kan chiangam to lo chu ni hi a ti tamaya vora chuan soi tur po hreta lo an lalin chu tiang ngai tu na lo pu chu makati dewa thei top chua an khota na be ve na te chu engma lo moya lal chuan ngai ta aruata vora chuan lalpa irem ru na kan hial kalani chuan min ngai damla ma se ka thu soi zong kha thu dik tak vekani han ti vein lalian vunga chuan chuti ni zongin soi tur ka nei to love ka soyang khan silai pahni kha chu ka ina awmang ikal thei to a ti mia maya vora po engdang soi ta lo chuan a chuak ta pona chuan lalfanu dar choi chuan thinglo akin vora chuan zanlama thil mu kha an ngai tua chuaka lalfanu chuan mel zavin aduai chuan lo thirei deuh nge ni lalfanu dar choi chuan pasal tha in ti ve satli angot tana mel pha kan ni love a lo ti khau maya vora chuan thin rimin sum takin a kati palani lalfanu antia thin rim zet chuan a kalta apang par hona dil tuma lalfanu chu a huat to sa te reng nen a huat bel cha hle ringot mai anin lama po ho ta lo chuan auram lian tein lama kala au te na vatlen chuan auram lian chuan pona hrei puilo ta tin vora lo mu chuan vora la nireng chuan jing thang enge ngai tua min ti thai chui tum ve em lawang chumo nui deuh sang chuan lo tia vora chuan kau I buai viau lo chuan ina lu tin thil soi dun lok teang thu tak zet chuan atita ram lian po chuan anau chu a thu tak ma hriata wangin in chunga chuan a lu ta ram lian anu pui nu ma mi chau chu lo omin ram lian chuan vora eng thu poimo nge nia han ti ngalin vora chuan lal ina kal chung chang le lalina lo ti dan te chu a soita chu tiang thila soi zo chuan ram lian chuan kan lal po chu ati mak dewani chu ma se I chunga aril rupun mang tur kha mitam tagril ru poni ve tho maya ba ka kan lal hi thin butut nenia angai tu ngai hi ngai tu tlut mai thina a thin rim chu re le vatin karing a lo tia vora chuan kau hetiang ani chon pem chu mai te ka duni hetiang ringot chuan lal mel hi ka mu pe to lo ati nai maya ram lian chuan nilove kan la pem chu le lek phei chuan lalinarin dan zong che kha adik vek anga ngai mi mai dona sin lau chuan eng tin ma ti thei lawang che yu te kan la dam ve trek chung hi chuan lau tu rom lo tin a lo thlamu ana vora chuan lau chuan eng tin po min ti don se ka hlau lova ma se ka chunga ril rupun mang hi ka thinari mani atita ram lian chuan vora chuin beng dai sham tu na lo tin ti dangan che nu chuan
vora po in lampan chuan a ho ta in a vatlen chuan a chung te chuan lo om kim thap mai in chung a lu chuan vora pa chuan vora hei kan lalin silai pahnih ngot mai min hon tira thilom zia ka zo lain vora na hriat vek kha ati mai sia enge thilom zia alo tia vora chu a thin rim kher mai thil then dan zong chu a soita a soi zo chuan khati kho patlom le zakhan min siama tuna lem hetiang hena ti le sia anti bab chuan pudo thiawa chuan vora kan lalki i hriat thiam angai ni tunlai chu afanu pasal nei tur chung changa buai em maya afanu la khian apa du khia du pui si lo a thin khi ur deuh hlu reng maya tle ma kan ngai na thiam po ngai ni anti chuan vora chuan kapa afanu chung changa thin rim wanga khatianga soi khani lo aril rupun mangkha dik lo shim shimani alo ti lea pudo thiawana chan le ma chuan vom ai chuan kapa kan lalfanu chuan hual tu khalal fapa pasala nei done mokatia tunge malo du ru reng chu le chu ti taka an narvel chu lo ti zawin pudo thiawa chuan chu zong soirem ri lawani hunin aron rilve mayang vora nang point beng daila tuk chuan ikil phot mai tengu han tin vora chuan engdang soilovin silai pahnih chu poloka ina tang chuan a chuak ta vom ai chuan vatin vora in sumte khatianga ti kha tu love han tin vora chuan min ngai tu su kalo let le watang ati maya vom ai po chuan khoemo mundanga kaldona ngain adang du talawa pudo thiawa chuan kan vora hi chu o arilu hi lian ma mani lalin lama kaldona ni karing ani ni phot mai te se ati ve ta vora po silai pahnih puchung chuan lalin panding ngatin lalina thlen chuan lalle upa then khat te chuan tuk thuan an lo kila vora chuan lalina lu po dil buailem lovin an lu tlang por maya lalle upa then khat ba ka lian vunganu puile fa te chuan makti melzet thian lo enin vora chuan lalpa I thu ka zom lo wangin min ngai dam la he silai hi chuan lal in moi zo ro se tin a silai put pahnih chu lalin banga tungin makti takan en lai chuan min ngai dam don nia he thilai hen shem turan omani chuan keima hi kaniang tin lalin chu chua san ta anin lam chu pan wangin lalina chua san nu chuan lalupa chuan khai lalpa in zalo nana satakani kan tlang walte kan zui tir donem ni han tin lal chuan nilove keima thiam lo takani ka soi lo top tur ka soi ni engtin ma ti zui ngai lo avan poitak ati chuai tarai maya engponi se tuk thuan ei khama kan soi ho don nia tin tuk thuan chu anbar chun zoma voran ina thlen chuan a chung te chuan choi tura lo ngakin ina lu chuan vom ai chuan kan lal chu han kap lum lo mo nui chung chuan a lo tia vora la chuan kan lal fanu khi ne ka du zog ni lo ti bul makin apa chuan khai mi hria ta te reu in soenge fiam thu na chi poni lo chu tiru choi bar phot mai tengu tin afa te fiam thu tho chu alo khapa tuk chuan ei khama chuan vora chu eng han tho tur omri lo wangin asilai te hol fain leika chuan a thua au hlir thangi chuan vora dam takai lo ho wanga kan hlim lutuk na lama dengi dam lo thu ka lo hril mia lo mai chea iman rem chan chuan lo vatlo la thang ama poina be sei to ngotang che han tin chu thu hriat chuan vora chu anghil deuh dup maya khai kau ana viawem han tin au chuan tuna chuan na viau to love adam lamani to alo ti maya
vora chu a thil tia chuan a rilru peto lo ti hriat tak hian a silai chu a hruk na ngai a hru non sek to maya a farnu te chuan ngoi renga lo nui tetin au tua pui chuan pasal tha eng thilin nge moti buai chele aron ti ta ka chuan a vora chuan ka thin lai lua tu lai khuma zal reng wang mole a lo ti maya a silai te ti fel nu chuan dengi te in pan chuan a kalta avatlen chuan pona tangin in omem tina awa dengi nu chuan lo chonin avalu chuan dengi nu chuan oho vora la ni rengin dam takai lo hole chu avan lom tak em a lo ti ve luta khoe nge dengi han ti ngal tongin amu hi la ni khamole tin dengi mut na chu an ko mua dengi nu chuan tikhanin lo nga ro ka valeng chuak zo ka nge tina chua san ta thar maya vora chu dengi mut na khum lama chuan thuin dengi zong alo dang bai mai atak sa te chu alo cher kuam to maya vora chuan duat taka akuta te chuan an chulin dengi ka mangai thu chei engtika nge ka hril thei don chele anti sap chuan dengi la chu tui takhian alamu hil bora rei fe nga nu chuan kanu tui ka du tia men po meng pe lo chuan aron tong chuaka vora chuan tui chu walak sakin khale anti chuan dengi chuan chu o chu lo hai ozo lo mai makti melzet chuan ron meng kokin uvor aron tia dengi ilodam thamo anti chuan dengi chuan uvor kangai thin lutuk chesin trao treu hian an tia dengi keipo hianing tiklai main ka thei ngil ngai lo cheni tin dengi biang mi tui luang nge chuan hruk fai saka thil pakhat soidu ka neya milongai thak sakta che an ti le chuan dengi chuan uvor engpo soila angai thlalam chuka pe rengalom alo ti le maya dengi engtik lai ma hian ka thei ngil ngai lo cheni an ti chuan dengi bianga mi tuiron luang ta nge mai uvor keizong mangai tlak po ka ni to love lelam hoi chuan atia vora chuan dengi katan chuan eng kiminiya sin ichana ka ngau rengania an ti chuan dengi chuan za po soilovin vora chu lo kuat na maya uvor keipon ka mangai chelom min mangai hi ka lo mani han tin itan chuan eng kim ka huamania atilea chuti laya dengi mel himzia chu tunge soifia theng le ti chuan in mangai tak te pahni chuan lim tak le in thalhel takin chu ni chuan mangdun ta ni chuti lai chuan suar tui lal ina borua ka tang viau mai lalber chu chuat lai vei tho thovin lalfanu dar choi po chuata chuan thuin atrap fai mai boka lalian vunga chuan nang mei chi hen ka thui hnialang mo kalro ka tina chuani kal mai turani anti khur chuan khon bolu pa te chu an ngoi thap mai lalfanu dar choi hi hual tu khalal fa panu puyatan anron bia amai ro chu dar choi hian lungmam ko pasal tha lo ngai zona wangin apa thu chu an niala apa chuan chu tianga afanuina thun hnial ngot mai chu athin hi ur em maya chung thil chu athleng ta ni lalian vunga bok chuan hual tu lalfa pa ka du love taitia pasal tha sakap thei satlia zuna moilo uaya khoi nge kan chir hlum lo teng che tin chuat lai afanu chu pet main tuma au pa te chuan lalpa za ngai tin an lo dang traka anu dewa chuan lalian vunga po in beng dai ve devin hual tu lalfa pa chu inei ngai ni inom sakna turani mai ba ka harsat mangan kan to chang po min pui zung thei turan nia mangai na te chu apiang chop ve mai zel fain han nenga in mangai chom mayang anti chuan dar choi chu ngoi ran maya lalpa po chuan upa te hril hai taka da chu du lovin
afanu chung chang chu adu tok puita an remruat dan chuan lalfanu dar choi hi fawang olen laia pasal nei tir chu an tuma dar choi la chuan hual tu lalfapa pasala nei ai chuan lungmam pasal tha dar choka nei chu thlang miau mai sia eng thil nge thleng zelang le lungmam khuwa hi lian vunga fapa upazok ral tona lalna khuwa nia in zanu fa zet chu anin chal vea dar choka hi an pasal tha chuan vor sale ralaka po an mathe berania vora u ramliana tenen hian in rual khatvel ni in akom po anin kom tok viau mai lalian vungan ral tona in dan don khan azui tu zinga atel vea lungmam hi suar tuya tang chuan chakthapa ngai tan nikhat kalpot ling lova dar chokale lalfanu dar choi hi suar tuyan omlai tanga in mel du to an nia khosana nom to nu po hian an line mu fo mai atua ma chuan midang han mel zai reng an relo ve veni dar choka hi pasal thani mai ba ka apa po khon bolu pania an khuwa po chuan miom thei po takan ni lalian vunga po hian dar choka hi amak patan chuan ie ni bik lau amai ro chu khuale khuanin run fo thina wangin hual tu lal chu thurwal puya alam tanga siam na hun rem chang takani beisain afanu chu hual tu lal fapa ne na in nei tira tuma ma se afanu in dar choka lo mangai to wangle a thu nial tlata wangin athin po ur ema afapa lungmam lal ral to na hena po dar choka chu lo zil tu le dar choi chu thei ngila ron hu to lo tura lo shil turina ti thina ma se dar choka hi pasal tha huai sen le tlom ngai nia lungmam lal ral to na thachang dol tu berani wangin ral to na chuan voite khat ma akam khat du lo thung afarnu dar choi chung chang ro a soi pui zau thina a chang chuan thei ngil mai tur te chuan an thlem thina thin rimero chuan voi khat ma ala ti lo thung ani lungmam lal ral to na tan takpo apa thuan nial ngot chu thil nu manilova ma se akho pasal tha ti lung oi lo chu a hlau ve deuh sia dar choka hian ramwa chuan lamin dar choi mu narem chang chu a zong thina khoin hlat lo tak mai ni wangin anin mu zeu rengani voran an khualu zana lalfanu dar choi zan re lai taka khodai lama tanga lo lu ta mu po kha dar choka ne na in mutura chuak ani ome dar choi le dar choka chu in mangai eng ang ma se lalian vunga chuan afanu chu hual tui lalfapa nei tira tumru hle thunga fawang o lena man le mual tein hlanin lalfanu dar choi chu hual tulam hian anon hruai donani chu tiang thilte ni nuai ta ka zong lalian vunga chuan afapa ral ton hnena dar choka le achung te chu khuwa tanga hno chua tir mai atum ta athu cha keng tur chuan khon bole upa te tirin arem ruat dan zong chu afapa chuan lo pom ngei tur le apom lo ani chuan alal na chu ti top sakani tur thu aken tel tira ral tona po chuan apa thu pek chu an hnial ngaminari nom lo furwa tuitlak a hnai viau to maya vora te unau chu orwa tuitlak tak ma sarep tur zongaram chu relin vora te na chuan an thu khom lai maya ram lian chuan hei lo lam po ngai tu mani to lova ruwa tuitlak tak ma hian zan nga vel riakin hol hak ngolama son sajuk le sanghal ilo be sei tengu tin anau te chuan rila vom ai chuan nia ruwa tuitlak na san nuaram chua zong a thlak e mai fur chom he tu lo chek ve deuh po thange lo tin vora chuan ka thian te pahni zalo male van zawa hi bu ngak turin hruaila thalo mo an ni zong sa zong ram chuak thei chin ni si lova an ti chuan soi vela chuan nia bu ngak tuam lo ngot zong a buai thlak e mai an lo kal du thu ni maya lo tin vora po chuan a thian ten lo kal ve thei tur chu alom hle maya aram lian chuan kan pasal thadang te po hian ram chua chun rel ve thawin karinga
mà sẽ kan chua tum na mual hi ain an ta lo wangin asana sain kan kalmai ngai don ani kan lo tin nge han be sei phot mai la han ti dapin atu lama hol hak ngoram chua chu an ril ruk ta zan riaten bar kham chuan avora po athian te muturina chuaka athian te chu van te nan om thorina wangin van te in lampan chuan akala ina vathen chuan van zawale van te chau chulo omin avora chuan thom po chuam hasalovin kongkain hongsa chuan aluta van zawale van te chuin holo ti riat takhian anlo in pom chai maya in chunga lu che chuan vora chuan khai avan nuam om bik ve han tin an ni chu zakti riat takhian an in thla ngala an en ngai en chuan an thungoi tareng mai avora chuan thun mun rempa hian a engatia inten melom fasana in an in thla vel chu zebuai ngai lo kam hu vek to cheu an ti chuan avan te chuan oi uvor isual thei e maya zakti riat zet chuan atia avora chuan khatia ngoi reng lo khan in leng te po min belum lam ve ula eng ti ga nge kan in sui zom dona han tin van zawa chuan eng ma thleng lo ni o a lo tia avora po chuan hrethiam takin ti dang chu avor puita hei naktuk lama fur chom he zong tura ram chua kan rela zalo manen hian min zui ve ula kan ti deuh mole khoi ange ma poi om reng renga an ti chuan van zawa chuan lalmual nula sangi te in lama zanin chu ka leng ve roi tenga ti ni kha izara nula ho po hian min beser lo khop mai alo ti zawa van te chuan uvora zong tu nula mai po hian an ngai zong vek mai sia i chan chin hi an soina sa thin te mai ni o nui var chung chuan alo tia avora pek chuan chuti ni chuan nang poi bang don lo ti na ni mo zawa hian min huat pha viawange an ti chuan van te chuan nui arin mual veng nula reu kan ti thin rim palange lo ti ve in aruk tak chuan vora hi angai na ema ma se a chaw rual lova angaya van zawa chuan uvor deng hi nei ni ngat chuani van nei ngotang lo ti ve in vora chuan ke niang min nei te van nei turain ngai ni chuan a van nei don ani maya nui tha chung chuan a lo tia ti chuan hlim takin atuk lama aram chua tur chung chang te chu an soi chiang le zuala zaloma om ve lo wangin zaloma zong tur chuan an chuak ta ni a chua don chuan a thian te pahni chun enin lo chena viau lo ula o ming chia te olania nui chung chuan an ti le rama ani pahni chuan en pon en thangam meu to lawani vora chuan ngai dan dik taka soya a thian te pahni chu mei thai fa ve ven ni wangin film kur turina duwa an ming chiat pal chu a hlau puyani van te te na tanga chua nu chuan van zawana shilna lalmuala sangi te in chu apan ta awathlen chuan in lengan lo tam khop mai zaloma chu aru ka han kau chua chi zia zang ani silo vora chuan tuilo ru deuh chung hian in omem han tin sangi chuan alo changa voran in chunga lu chuan thutna tur mumal polo om tolo zaloma tui hu na bula lo thuku an mu chuan abula chuan thun munan rem vea sangi chuan oho uvora chu lo leng ve khiani mo mual veng lama hlir hiani tom zan tin mai sia alo ti ngal pang maya avora chuan nia nularim vel hi ka chem kal na zong ani lo tlat maya mundang dangan len hi ka ngam tlat lawani alo ti ve maya chuti lai chuan tlangwal pakhat chuan vora ibodan chan chin kha han soite i thi bo dai to tura kan lo ngai lain hei him daminiron ki le sia alo ti ta ka chuan midang te po chuan soi tura lo ti liamin vora po chuan an hriat turom ang chu an hril vea dengi ten lama len chu aril ru ka wangin ho thuai chu du viau mai zaloma chun berusar sarin
ti chuan chua zain rel ta vora chuan cái ni zong kan lo vatin mai ta nge nak tu lama ram chua kan tum sia in buat sai lok te po kan du deve tia chuan lam siamin tho chuan rual ta tlangwal pakhat chuan iron lut ve chawe motia cái ni po ram chuak tur thau kan nialom alo tia chu vele sangi chuan uvora zong cái ni ui be zo rual anilove mang tha tur danga nei le pe kan yang chu alo ti deu hlaka vora chuan engdang nilove ka soyang khani mai hei zalo manen hian chak khai kan an dap kho mange ti pa chuan an chuak ta sangi chuan ani uvor mang tha ule zandang en lo leng le thin don nia lo ti tong kam tha in sangi hian vora hi angai zong ru ema ma se athian nu deng hi vora chuan a hmangai tlat mai sia mela chuan dengi chuan phak lo ma se vora chuan mel chau a en si lo sangi mel that na mu kanin dengi ru that na le nun ngil tak mai chu a en tlat mai sia dengi po nula mel thatak ani thova vora hian a mel that na mai pialama athin lungchung rila that naum chu a mu chiang em ringot mai ni ponan chuan nu chuan zalo ma chuan phur zet thian uvor ram chuana chuan min hruai du tak takang mo tinan zo ta vora chuan du lawila ka soidon em ni kom lo line zol buk lai lo kai dai maya han buan chin che ka chak te reng nen antibal bala zalo ma chuan kan khotlang wal buan chak ve deuh khan min the pharna samai mole za thlak hai takani tinan nui kara ti chuan atu lama kot chua in nga chuan rel ta zalo ma chu in lama achung ta hril tura hoin vorai ro chu dengi te in lama leng tur chuan akal ve thunga tuna chuan dengi point that lampan ve zelin vora po zantin chum lo chat lo chuan a lenga dengi te na thlen chuan zandang ang lo tak main dengi chu tap chaka ama kan tu te kom hian alo thu chuak thaya tlangwalin leng dangero chu tu manom lo vora lo lu tan mu chuan dengi chuan uvora la nireng chuan lo thuro khai alo tia vora po chuan thun hun rempa hian kha dengi voinlam chu I thaviau toni mo han tin in leng zinga nupa khat chuan adam doi bera lo ho to arin aina dam chak lo zo kalom nui chung hian alo ti maya dengi kan tu midang te po chu lo nui darin vora bera lo len ta ka chuan dengi kan tura lo kal te po an ho ta phaka ato pa chuan an panhi chau chuan an bang le ta dengi chuan tiro uvor pon thlaieng soi thlir du nang miang tina soma vora chuan pon khovo ta thut chu itana chi don em ni ti po hian kanin kom thei thova an ti chuan dengi chuan room zet thian an melin anu le pa te khuman muta wangin pon lama chua pui chu adu dewani vora po chuan lo hrethiamin dengi chel chung chuan pon lama anin kai chuak ta leika puya chuan in kuarial hian thuin vora chuan atu lama an ram chua tur thu te asoya alung len dan tur ten soin dengi chuan uvor zandanga kha chuan ti na hun rem chang kan nei thin si lova a mai soi tong khan min du tak donem ni tlangwali nia pasal thaini boka ke ai nula mel thale fel tam taganom lain chu tiang ho kara chuan ke hi kalo tla zep ve mai mayang ti ka hlawani an ti chuan vora chuan dengi din hun tur chu a hriat thiam pui khop mai han kuang nge sal pa hian nia nula tam tak chu nom ngei maya chu tiang bokin tlangwal tam tak nang ma ron hel tu che ponom venga chu takara ke hi min mangai ni tiang tin nge karin ngam bi kang ke chu a ma ka soi tong khani mai eng tika ma ka thla thlam don lo chea he khovela nula zong zinga hian ka mangai om chuni ni aba khan soivak dan ka hrelo min laring lo chewani chuan enge ti tura min du tin dengi chuan ena
dengi chuan uvor tlangwali nia nulai du duirim theya inun kuati hriam tu le iduang zong po ti tir thelo tu chani hi ka du lawani ati tange ngea vora chuan han nui sakin dengi ka hmangai reng fowang che nanglo chu tu ma hmangai dang ka nei lo chu min riat sak la ka du mi pa ka niangin ka thuti ama chuan ka ding het tlat bokang khongain min ring mai te ati le ta dengi chuan vora ku na chu thla hlau ni om tak hian akuang het sau mai uvor karin to lo wang chelama ni lo nia chan pal chei ka hlau e mani nanglo chu hmangai dang ka nei si lo ati ve ta sapa vora po chuan asaman chul hau pa hian ka hrialom kei poin ka hmangai chea lo ti ve in chu zan thlaeng moi tak nuaya mangai na ku mum par chuak mek chu chung chor thlapui po chuan mu lo hlau ni om tak hian chum dum cha tak phen tang chuan aron bi ve du ka nula le tlangwal kara mangai na thiang hlim tak om chu moi taka apar chua hun ana thleng don sia hun chu kal zelin chor thlapui po muang chang chuan a herliama nula le tlangwalin mangai te tan po in chel reng theini hek lo le run hmuna leng dun lo na fam chu mangtha tiein thena tu le thina vora chuan dengi chu het takan kuin ani po atanga lo be no mai uvor inkal na tura chuan hlotling ula Suzuki Chevron ka pangcheo ati mek lai chuan thenna dar chu archiera arpa hlui sen chuan aron khong ta sia ti chuan vora le dengi po in thalel tak chung chuan anin thla tul ta rinom taka om turain tiamin lim tak le in ngai tak chung chuan anin vai liam ta zingkhua var chuan vora te po hol hak ngolama chuan ram chuak turain buat sain midang hriat lo tur hian kapa manzana khuwa ka lo lu lai khan kan lalfanu dar choi kha khodai lama tanga lo lut ka hmuwa zola nei te ni lo mo tian zo chuan vora pa chuan vora thil zong zong I hriat veka tu lawania lalfanu chu midang poinan hmufawa lalpoina hreto aro rel dan anga thila kalani chuan he thili chu are ve mayang kan lalfanu ero chu alaina tom donani anti zau chuan vora chuan o kapa han soi chiang ve mai la mole alo tia apala chuan lalfanu pasal nei tur chung changa hian mole kan lalfanu hian ngai zong dang aneya buai thla zo ta vek ani hi alo ti le maya vora la chuan tunge ngai zong pa chu lo ti le kherin apa chuan Ivan dil chu takeo chu zong nakinei hreve mayang ti lek chu na lo changa vora po chuan zo bel du talovin thil ti lai chu buai pui chun zoma tuk chuan ten kil zo chuan vora le u vom ai chu kot chualam pan chuan anin ak chuak ta naka kalkungan mi to then khat te chuan hlotling tura an du sak thu lo hril molin nula then khat chuan an lo chhai fiam pa nau ban par thlia sak tur te chuan lo ti bokin putar nilum ai lo thu ve te chuan vora te u nau kal liam tur chu mu nom ti tak hian an lo thira sapelaram chuak fo thin an ni ve wangin an lung chu leng tak zet mai an wang lai chan chin te soin vora te u nau huai sen an ti zia le fel an ti zia te chu an lo soi hloma vora ten kot chuan thlen chuan a u te ba ka a thian te pahnih po an lo om toa vora chu kal tlang mai han tumin au soi vela chuan vora man mo wang lo te mi nga kan la nei nia alo tia vora chuan midang tunge lo kal bel tur oma lo ti vatin soi vela chuan kan tlang au fa pa thom ji ka mole a farnu so atlon tlai thario maya ivom ai hian alo som tel veni nui tha chung chuan alo tia vora chuan chu kan hlo tin lo pal mai avan hlom ta ve kan hlo cham chuan lung nur turan tam hmel riau maya an ti zau chuan aram lian chuan
kan hlot ling ani chuan yu vom ai hi en thlangun ang che alo in thla da le manange nui vur chungan tin vom ai chuan in nin om mai mange o thian te kan hruai ve ni maya alo ti hluka soi ve la chuan o a phe na thilom kha chiang rengalom alo ti ve le sia an nui ta ham mai thom ji ka lo thlen chuan hol hak ngorama chuak tur chuan anin zui chuak ta chon hu her boya chuan vora te po ngo chung chulu don toin chutian kalbek bek lai chuan an ma hruai soi ve la chu ding ta chat mai a chak lam ngo chun ko kin en teu tia anan en nak chuan saphai malpui tiat vel zet thian sanghal sum thum vel hi dol tumin lo ziala a chan ve zet chu lo muam to ni vora chuan kau ka that don ania amit ka langa santen dam doi ta na than ti kha ti pa chuan atlan chhota ram lian a chuan vora ti boi du te su kan ta na nok sak po ni lo kha an ti chuan vora chu hre om poin om lo a chem pui nen saphai chu ve ta theu maya saphai la chuan ngal changa lo muam lak lo to sia thelo chuan alo in ro sa ve na samai a mei te chuan alo vai thua ka asa se lathi chiang lo tal ve bok nen a tan chuan tran vak ngai nam lo ani vora chuan saphai mei lama chuan an sa chum mokin saphai po ari sun mai asa se chu phel ta tuala arem lai a chuan sat bung mokin saphai chu that fel der maya ami chu lain au tem nalama chuan hlotling in ti tak hian a chuk thla au soi vela chuan vora a viau thin te su mi chu zong lain ti boi ngai lo ku ta hui du lo an ti nia a lo ti chuan aram lian a po chuan ti su ka ti hi chuan ti lo ve mai turania kha ami che la ron la zuya i that ta sa asa po an lang halte du lo pai mai turin san ti lum ngai lo alo ti khara chuta zong vora po in thlashung takin asaphai tha ruang hlom tur chuan a let le ta a chuk thla le chuan saphai sa le sanghal sum thum vel churon khai thlain vom ai chuan sanghal kha chu pai dai ro asa tui to lawang saphai na muam to reng chu an thi sen a hip kang vek thina asa I tlak to ngai lo alo tia vora chuan kati palani engma ka hrelowa tha kha kan chak deuh lo mole tina u te hne na chuan thu phan choi le hnuwa auram lian a chuan tu nuwa chuan hretong che engram sa ma hi kut thang hnoi na ni mo tha cha ka wang ringo tin ti hlum lo tur kan ma mo tur le kan ta na tangkai tur an ni lem lo chuan kut thla khi tu lo chu hrengang che han tin ngolam pan chuan an kal le ta khatia vora te ramwak turan chua don lai vel khan lungmam kholal ina chuan ral to na chuan apasal tha dar chokale apa chu lal ina leng turina kova pasal tha dar chokate lal inan thlen chuan ral to na chuan dar choka pa hnena hei padar ka khon bol nin hun rei tak chung karorel na huang min trom pui thina dara po ka pasal tha kongeng kima kama thenia ma se kan lo soi thinangin ka farnu dar choi le hual tulal fa panin nei dona chumi konga chuan dar choka hi an kong dal tu nialan ta ka wangin ka khuwa hi in chua san mai angai don ta ni ka chungain thil ti to zong awang hian kalom tak zeta ma se he thua hi chuan ka pa hi ka hnial ngam lo ani ati ta dap maya dar choka pa upasai mana chuan lalpa in thu pek te chu ke nian hnial rual ni lo chuan kan thatla na turani don phot chuan khuai kan chua sanange ma se he thilawang hian karil ru na tak zet mai alo tia lal chuan ni darapa iril ru tur chu ka hria thiam pui khop mai che ma se he thil hi chu ka kaltlang pui angai ni tin dara nangpo ka farnu hi iti buai chun zom lo ram ka be sei
an ti chuan dar choka chuan lalpa I thu chu kan hnial pha kan nilove ma se I farnu hi chu ka hmangai ni ati mau mai lal chuan I hmangai lo turi hmangai wanga in chung ko torna hi en ta che mei chepa khata wang mai buai tur chui ni love alo tia ma se aril ru tak chuan a farnu pasalatan chuan dar choka hi adu tak zeta ma se apa thu chuan hnial ngam si lo lal ina chuan rei fe ti in dar choka le apa chuan thin rim ru tak chungin lal in chuan chua san ta dar choka chu aril ru na kher mai an khota na thei to palo chua to na te an ngai tu le tin an lal ama thu po kal tlang pui ngam lo chu a hotak zeta chumini la chuan dar choka le chung te chu an nei zong phurin lungmam khuwa chu an chua san don ta an sia le ran an ken thelo tur te chu rem chang lak le tin an chung khat leina te kuta chuan an da ti chuan lungmam khuwa chua san turin kot chualam chun pan ta mi pui te chuan an ui hlom kher mai ma se han ui be ngai na chunom si lo then khat chuan trap chungin an thla andara yom lo chuan tunge ra le sakol laka min chan him tang an lo ti lom to kan oma ma se dar choka chuan kam khat mai na chang lo ngoi reng chuan malam panin a kal ngau maya a farnu te chu kot chuan thlen chuan trap homin hun rei takan lo chen to na khuwa tanga chu tian hno chuan an ni tangot mai chu an tuar thiam lo ani dara le apai ro chu mi pan nia thin rim na chuan an khata an lal chuan an hno chu em chu an ring bik lo ani an chung kwa chuan mun zau lama an pu te bel phot an tum ta kot chuan kalpel don chuan dar choka chuan dar choi milo ngak fan ro itan kalau kir le done alati sap mai ole tunrum thena tan chuan khati china khan kan du tok lenga kan soita kan khan he thon thu hi tun ma pasal tha thon thu ron lar tran tirami to khania thon thu rei to tak mai le aziak tu pa poina akut chuang ma sapol ani karinga chuwang chuan engemo fam kim tok lo le tun nuwa han ngai tu le ta ding hlel deuh te po mai theya ma se ahun lai ngai tu le tun din mun thleng po ngai tu chuan thon thu ngai nom takatling ani